Thupuan kan zir mek a. Aizawla kan hun chu hei tawp hnai tawh a, thupuan bung thum chang sarihna hi kan zir dawn a ni. Philadelphia khaw hnena thuchah Philadelphia khaw hnena thuchah Philadelphia tih hi Phileo Greek tawng atanga lak a ni a, unau inhmangaihna tihna a ni. Tin, Philadelphia khua Kohhran ho tirhkoh hnenah chuan heti hian ziak rawh, Hei hi tir lama kan sawifiah tawh ang khan khua a Kohhran, Kohhran khan van tirhkoh anmahni enkawltu, vengtu kha an nei zel a. Chuvangin helai tirhkoh tia kan Mizo Bible-a kan Bible lettuten an dah hi angelo a ni a, chu chu van tirhkoh tia Thuthlung thar tluana lehlin thin a ni a, Vantirhkoh tih tur a ni a. Hnenah chuan heti hian ziak rawh ka ti a, Vantirhkoh hnenah a ziak daih kan tih chuan kha kohhran chunga hotu atana Pathianin a van atanga a tirhkoh ruat a nih vang a ni a. Amaherawh chu he thuchah hi ziakin a awm a, kohhran hote tana ziak a ni tih erawh chu chiang takin hria ila a tha awm e. Tin, Philadelphia khua kohhran ho tirhkoh hnenah chuan heti hian ziak rawh, Mi thianghlima, mi dik taka, Davida chabi neia, tuma khar loh tura hawnga, tuma hawn loh tura khar khar a khan, heng thu hi a sawi a ni. Mi thianghlima, Mi dik taka Davida chabi neia tuma khar loh tura hawng a, tuma hawn loh tura khar a khan heng thu hi a sawi a ni. Lalpan a thu kan chhia te kan za tan malsawm rawh se. Philadelphia tih leh Philippi tih hi kan khaikhin lawk ang a. Philadelphia khaw kohhran hnena Lal Isua thuchah hi chu zilhauna tur reng a awm lo va, hei hi a dangdaina a ni a. Kohhran pasarih te zingah khan Philadelphia chiah hian sawiselna tur a awm lo a ni. Sawisel bo a awm chhun a nih chu. A dang zawng kha chu fakawm an nihna laiah khan an fakawm em em a, Lal Isuan a fak reng bawk a. Mahse langin I sim tur an lo nei vek mai a, kan zir zawh chiah Sardis khaw kohhran phei kha chu nung hming pu si a thi si a nih thu te kan hria a. Zenina kan zir tan tur Philadelphia khaw chungchangah erawh hi chuan Lal Isua hian kan han chhiar mang a chang sawmpathumna thleng khan Indu leh in lamah khan lo zir hmasa ta ula. Lal Isua hian zilh hauhna tur emaw sawiselna tur pakhat mah nei lova. Marawh chu i anmahniah pawh khanin thuchah erawh chu a nei a ni. Awle, helai Lal Isuana he kohhran hnena a rawn inpuan dan leh a rawn intarlan danah hian awmzia a nei a. Pakhatnaah chuan mi thianghlima a ti a ni. Mi thianghlima i ti ang le. Hei hian kan Pathian nihna a rawn tarlang a nih chu. Kan Pathian hi Pathian thianghlim a ni. Chuvangin Setana hian kawng hrang hrangin chu a thianghlimna chu sawi bawrhban, tih bawrhban tumin a ti bawrhbang thei lo va, amaherawh chu a chirh theh thei a, tih bawrhban tum hian theih tawp hian hma a la. Chung hmalakna kawng thenkhat zinga pakhat chu The Da Vinci Code kha a ni a, kan hria em aw The Da Vinci Code tih hi. Hei Lal Isua Krista ina a zirtirte nena zanriah hnuhnung an kil ho kha Leonardo da Vinci khanin lemziak thiam hming thang tak a ni tih kan hria. A painting pakhat ringawt pawh hi nuaih tel, makta duaih tel, a vaibel chhe tel pawn a ni maithei a, an zuar thin a ni. Chuti khawpa I artist emaw lemziak thiam chu a ni a. Tichuan Lal Isua ina zirtirte nena zanriah hnuhnung an kil ho a kha a ziak ve ta. Chuanin Da Vinci Code tih ziaktu Dan Brown a khan fictional work a ni a mah pawn a sawi a chu chu. Mahse langin kha khan mi tam tak rilru kha a ni lo zawngin a hruai a. Tin, chung atang chuan zirtirna dik lo tam tak te kha rawn chhuah phah a ni. Chu chu I Johana Isua awm nghenga awm a kha hei a hmel en mai chuan a la naupang a, chuvangin Da Vinci pawh khanin naupang ang deuh hlekin a ziak a, zirtirte zingah chuan kum lamah chuan Bapti enge hmangaih Johana kha hi Johana lehkha enge chanchin tha Johana ziak ziaktu te lehkha thawn pathum leh thuna thupuan tuna kan zir mek pawh hi ama ziak kha a ni a. Chu tirhkoh chu tirhkohte zingah chuan a naupang ber a. Ih, chuvangin a hmel pawh kha naupang deuh hlekin a ziak a ni tih kha hriat. Amaherawhchu, Dan Brown-a chuan chu chu Da Vinci Code tiin kha kha Zohana ni lovin Mari a ni e a ti a, Mari Magdalene-i a ni a, Lal Isua nen khan an innei a, tichuanin fate pawh an nei a ni tiin thiam takin dawt a rawn phuahchawp ta a. Kan Pathian thianghlimna tih bawrh ban tum hian Setana hian ṭan hi a van la nasa em tiraw? Kawng hrang hrangin chu chu a la a ni. Chuvangin, Zeninah hian kan hriat tura chu helai Lal Isuain a kohhran hote hnena a rawn inpuanna puanna hian thutak min hrilh a nih chu. Lal Isua hi eng ang kawng pawhin Setana hianin chirh theh mah sela, tih a hming tih hliau tum mah sela, a thianghlimna hi a bo thei chuang lo a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Mi thianghlima a nih thu a rawn sawi a nih chu. Chuvain kan Pathian hi a thianghlim a nih chuanin tha famkima tihna a ni a, chu chu thianghlim tih awmzia chu a tawng bul lamah hagios kan ti emaw, kadosh kan ti emaw, Hebrai tawng a nia kadosh kha, hagios chu Greek tawnga thianghlim tihna sawina atana thuthlung hlui leh thara an lo hman a kha a ni a. Chung chu a enga pawh kha la ila a awmzia chu chawhpawlh loh tihna a ni, a hlang tihna a ni. Chawhpawlh tih hi chu tunlai nunah hian Kristian nun atangin chuan ila tiro chawhpawlh hi kan tam em em mai a, Kristian inti si ni mahse ring lehlama awr sen lehlama awr dum tia kan thawnthu Mizo thawnthu a an sawi ang deuh hlek khanin he lamah Kristian te zinga awm lai chuanin Kris ber angin Pathian ṭih mi leh Pathian duh ber tu ang maiin lam thei Hallelujah pe thei Lalpa chu fakin awm rawh se pawh ti pap pap thei a unaute Chibai bukna lamah chuan thahnem ngai ngai mi lawm thiam, tawngkam thiam thlum bawk si ni mah se langin ze leh lamah chuan hetah naupang khuai khem hreh miah lo te, thil bawlhhlawh tih hreh miah lo te, eiruk remchan a awm a, re enge ru hreh miah lo te, dawt sawi a tul a nih pawha sawi thei mai ang chi te. Ih khatiang ang chi kha kan tam em em mai a, tin chu lo pawh chu tunlai khawvel kan en chuanin kan ei leh inthleng hianin a pure kan tih chawhpawlh loh hi vang em em tawh a ni. Tilo, in buhfaiah lung ten tel a ni maw? Lung kha buhfai a ni lo tih kan hre vek maw? Seh rep a tam em em a, ration buhfaiah phei chuanin ih thap fai lo chuanin ei mai mai chi pawh ni lo a ni. Tilo, ha te a che a chhe thei a ni. Keipawh i ka hai hi chutiang seh rep ka seh nat lutuk avang chuan a bung fawk mai a nih chu. Umm, na veng reng khawp mai kha kha chu tui lai mah ni sela ka dawm vawng vawng a ni. Khatiang khanin i bawlhhlawh chawhpawlh hi ei leh in thlengin a nasa em em tawh a, mihring nun chawhpawlh a tam em em a, ringtu nun thlengin chawhpawlh hi tam tawh a. Chung zawng zawng karah chuan Pathianin a thianghlim zia a rawn puang chhuak a nih chu. A ni erawh chu sualin a han pawlh dal phak loh khawp a thianghlim a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zaninah hian chu a thianghlimna a nihna ropui zia chu tarlang lawk ila. I Serafim tena amah an fak lai khan Isaiah bungruk in chhiar chuan in changkhat thla kha lo chhiar ula. Tah chuan Serafim tih awmzia chu Seraf tih awmzia kha sawi fiah lawk ila, Hebrai tawng a ni a, Seraf tih awmzia chu mei alh ang tihna a ni. The fiery ones tihna a nih chu. Chu chu Vantirhkoh ah pawh khanin class chi khat an ni a nih chu. Aw, Laldan indawt ni lovin class chi khat tawp Seraphim hi a hranin an awm tawp a, Cherubim emaw Cherub hi a hranin an awm tawp bawk a nih chu. Im a tih kha chuan pakhat aia tam tih kha a ni mai a. Tichuan Seraph emaw Seraphim te i a chu mei alh ang an thianghlim zia sawiin a nia. Chu thianghlimna chu engvang nge kan tih chuanin Pathian lal thut phah hmaa ding reng te kha an ni. Hetah hian thuthlung thar lamah te pawh kan hmu a, Vantirhkoh pakhat maw Pathian mi hnena a inlar khanin Pathian hma a ding thin ka ni a ti kher a nih chu. Aw, khang khanin mi na zawng Vantirhkoh ah pawh hianin a na zawng hi Lalpa hmaah hian an ding thei lo. A thianghlim lutuk hi a hma ding tur ringawt pawn thianghlim a ngai a ni. Chung Serafim thianghlim a tira siam atanga tun thlenga Lalpa laka hel chhin eih lo. A rawngbâwl leh amah fakna kawngah ṭhahnem ngai taka Lalpa fak ṭhin an nih thu Isaia ziakah kan hmu an thla pahnihin an hmain khua thla thla pahnihin an thlawk a, thla pahnihin an ke an taksa tawm tlawm lai ber chu an hliah khuh bawk a. Enge an sawi? A thianghlim, a thianghlim, a thianghlim e sipai hote Lalpa, aw leilung zawng zawng hi Lalpa ropuiin a khat an ti a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. A van ropui em tiraw? Tlansa te tan chuan kha kha tih ve hi chak awm tawh a ni vanramah khian tiraw. Seraphim te chuan tunah pawh hian an thawm kan hre pha lo a ni mahse kan Lalpa hi chutiang chuan chibai an la buk reng a ni tih hi i hria ang u. An zah lutuk. lutuk a, khang mei alh ang thianghlim, serafim thianghlim te pawhin an en ngam loh khawpa thianghlim a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuti khawpa thianghlim chu ni kan Pathian hi. Mosia chuan engti a tih? Lalpa i hmel min hmuh tir rawh a ti a ni. Exodus bung 30 chho khan chhiar ula. Tah chuan Lalpa chuan engti a chhan? Ka hmel zawng i hmu thei lo ang. Ka hmel hmuh a nungdam a awm thei an awm lo a ti a nih chu. A awmzia chunga a hmel a thianghlim lutuk kha sual a tlu chhe tawh mihringin a hmel kha hliah khuh tu awm lova a hmuh chuanin a thi nghal dawn a nih chu. Chuti khawp a thianghlim chu a ni. Lalpa chu fakil awm rawh se. Hallelujah. Jakoba ziak hi ropui ka ti leh a bungkhatna kan chhiar chuanin dah chuanin kan Pathian thianghlim zia leh that famkim zia leh a danglam thei lo zia chu ti hian a rawn sawi leh a. Mi inthlem nan tawhin Pathian thlem ka ni ti suh se a ti a ni. Phawt a na. Chuan Pathianin tumah thlem ngai lo an ti te te a. Chumi hnuah chuan amah pawh sual thlem rual a ni lo a ti a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Kei leh nang hi chu thlem thluk theih vek kan ni tawh. Mahse min siamtu Pathian thianghlim hi chu a thianghlimin a famkim lutuk hi sualin a an thlem thluk rual a ni lo a nih chu. Hallelujah. Lal Isua khan a van chiang em tiro. Vawi engzah nge Setana khan a thlem? A thlem zing lutuk tiro. Ni 40 leh zan 40 chhung khanin vawi thum chauh thlem a maw in ti ange. Vawi thum record a ni tihna a nih zawk. Aw. A thlem dan chi thum kha an ziak chauh a ni. Ni 40 leh zan 40 chhung zawng khan Diabola khan sual a hruai luh tumin a thlem ngat ngat a ni mahse vawi te khat mah a thlem thlu hneh lo a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unau te hei hi kan in entawn kan entawn tur chu ni Lal Isua hi. Tiraw Lal Isua ning ti Paula khan eng ti a ti min zirtu te ni ro kei pawh Lal Isua Krista nun zirtu ka ni ang bawk hian a ti a ni. Chuvangin he thianghlimna kawngah hian Lal Isua Krista nun zirtu te ni turin i inbuatsaih ang u. Mi thianghlima umm nangni in thianghlim tur a ni, kei ka thianghlim si a, a ti a ni tawrh. Nangni in thianghlim tur a ni, kei ka thianghlim si a. Chu thianghlimna nun chu entawn tur atan amah a inchhawp tihna a nih chu. I awm dan tur chu keimah hi ka ni a ti nih chu Lalpan. Mihringah hian maw tumah tha famkim kan awm lo tih kan hria. Mahsela in tha famkim pakhat a awm a chu chu Lal Isua hi a ni. Mihring a ni bawk a, Pathian a ni bawk a, thlemin a awm a ni mahsela in thlem thluk theiin a awm lo va, a danglam ngai dawn bawk lo a nih chu. Chuvangin kan Pathian ropui zia chu danglam ve ngai lo. That ngai tha reng, thianghlim ngai thianghlim reng, fel ngai a fel reng, dik ngai a dik dik reng, mi khawngaih thei tak ni thin, khawngaih thei tu ni reng kha a ni. Zaninah hian chu chu thianghlimna tihah hian a bet vek a nih chu. A mizia zawng zawng, hmangaihna kan ral hmang mai a nihna te, roreltu a nihna te, mi khawngaihtu a nihna te, chhandamtu a nihna te, eng nge hremtu a nihna te, Khang zawng zawng kha he thianghlimna a tihah hianin a fawm kem tel vek a ni. A dawt lehah chuan mi dik taka a ti a ni. Hei hi inhriat loh takin Amen tih kha a ni. Amen tih hi mi tam tak chuanin ni rawh se tih ang zawngin kan hmang a dik ve reng mai. Chu chu a hman dan leh a awmze pakhat chu a ni. Nimahselangin Amen-a a nih tawh chuanin thil tih ni lovin mi a kawk tawh a nih chu. Chu chu Lal Isua Krista hi a ni. A chhan chu Amen awmze dang chu dik tak rinawm tihna a ni bawk a nih chu. Nakinah thupuan bung 19 kan zir hunah chu Lal Isua hming hrang hranga chu kan la zir chip chiar dawn nia. Mi dik tak a ti. A awmzia chu eng nge? Pathianin dik turin min duh ve a ni he khawvelah hian. Aw mihring tha chu entir tawh che. Pathianin a phut che chu eng nge ni? Pakhatna, dik taka tih a, pahnihna, khawngaihna ngainat a, pathumna, thuhnuai rawlh taka i Pathian nena len dun hi ni lo em mi? Mi ka bungruk chang riat tiraw? Chuvangin dik taka tih hi Lalpa hianin a ngaina a, a chhan chu mi dik taka ni tlat a nih chu. Chuvangin a rorelna te hi dik a fel vel vek tiin Psalm 19 changkua chuan min hrilh a ni. Zaninah hian mi dik taka a nih avangin ringtu, amah zuitu, a hming putute pawh hi kan tih engkimah hian kan nunah hian kan dik tur a ni. Dikna hi kan vuan tur a ni. Dawt sawi hi Setana zia a ni. Chuan dawt sawi thin chu Setana fa a ni tih kha Lal Isua'n Zohana bungriat chang 44 thla khan chiang takin a sawi a, Nangni chu in pa, in pa chu diabola a ni a ti. Ani chu tual that a ni a, dawt te pa a ni bawk a tih kha tiraw. Chuvangin zaninah hian Setana hianin thu tak reng a leng lo tih hi hria ang u. Dawt te pa a ni a, dawt zawng zawng rawn her chhuak tu a ni he pa hi. Maw? He thlarau sual hi. Chuan zaninah hian Pathian mite chu a letling chiah. Setana chu dawt te pa nih chuan keini chu dik taka a ang. Maw? Dik taka ang. Lal Isua ang chiah khan kawng tinrengah dikna thutak kengkawhtu kan ni tur a ni. Pathumnaah Davida chabi nei a pawimawh lutuk hei hi tlemin kan luhchilh deuh hlek ang. Thuthlung hlui lamah hian thuthlung thar thuthlung hrang hrang kan hmu a, thuthlung tih chu covenant maw mi pahnih chu thuthlung siam tur chuan mi pahnih a ngai tawh entirnan hetah unau thian dun pahnih an awm ta tichuan Middle East ah chuanin blood covenant an siam thin a thisena thuthlung an siam thin a chu chu an ni tan chuan hei Bible a thuthlung an zuk tih khanin a awmzia hi fiah em em a, keini tan chuanin thuthlung kan siam ve thin tho ang a, mahse ih an ni ang em emin a fiah lo thei a ni. Chutah chuan thisena thuthlung chu Middle East khawlai Palestina ram te khung Iraq, Iran kan tih hrim hrim khung lai bawr velah khuan ih thuthlung an siam dan chu entirnan thian pahnih khanin thu i thlung ang an ti nih chuanin I nupui fanaute chu i thi anih chuan ka inkawl sak ang che, ka mawhphurhna an ni. Kei ka lo thi anih chuanin ka nupui fanaute i mawhphurhna a ni, i enkawl ang, an ti a. Chutiang chuan thian dun ina thu an thlun tawh chu dam chhung daih a ni tawh anih chu. Engemaw lungawi lohna tih vel mai mai khan kha thuthlung kha a chhiat thei tawh lo a ni. Chutah chuanin chem hriam tak an la ve ve a, helai hi an zei a, chuan pakhat pawh khan a lehlam kha zei a, tiang chuanin an pahnih khan tihian a thisen luang lai ve ve chu tihian an zawm a, thu an thlung dun thin a nih chu. Chutianga thisen a thu an thlun tawh chu phelh mai mai thei a ni lo. Chuan khung ramah khaw chuanin thuthlung siamah hian uar a tin thuthlung bawhchhiat hi an la run em em a, ih, Bawhchhiat turah pawh hian an dah lo a ni nihna takah chuan thu an thlun tawh chuan hlen ngei ngei tur an dah tawp mai a ni. Pathian hian mihring min tlan chhuahna tur atana a hmana chu thuthlung a ni tlat. Tu nen nge a thlun hmasak ber? Noah nen tiraw ka ti boral leh tawh lo ang tui hmangin a ti. Khawvel hi tui hmangin ka ka hrem leh tawh lo ang a ti a, chu chu chhimban khi a ni ta a. Mawngkaw hur ho in anmahni chhinchhiah nan an ru ve mai mai a ni tih kha hriat tur aw. Rainbow hi mawngkaw hur chhinchhiahna a ni lo va, Pathian thuthlung chhinchhiahna a ni zawk. Lalpa chu fak en awm rawh se. Nichina ka sawi tak ang khan Pathian thil serh te tih bawrh ban tum hmel mapa tactic vek a ni heng hi. Tichuan a dawt leh ah chuanin Abraham-a thuthlung kan hmu a Genesis bung 12 ah. An zing ata lo chhuak la, ram ka la entir tur che lam pan chuan chhuak rawh a ti a. Tah chuan Abraham-a chuan Pathian thu a awi avangin mal ka sawm ang che anga, tu pawh malsawmtu te chu mal ka sawm ang, an chhe lawh tu te chu an chhia ka lawng tiin Pathian eng nge Pathian khan Abraham-a kha mal a sawm a. Tichuan i thlah te i chi ah chuanin khawvela hnam tiin an la thaw veng ang a ti a ni. Lalpa chu fak e lawm rawh se. Thaw veng ang tih awmzia kha sualin a sal behna atangin chhan chhuahin an awm ang, chhuah zalenin an la awm dawn a ti a ni. Chuan zaninah hian chu chhuah zalen a chang tur chuanin maw thawven a chang tur chuan enge pawimawh ber kan tih chuanin sual simna hi pawimawh em em mai a nih chu. Miin a sual a sim loh chuanin a zalen tak tak lo. Chu sual simna chu sual thihsanna nun hi a ni a. Sual thihsan tur chuan mihring hian a thei lo va, Kraws pan a ngai, Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unaute u, chanchin tha thu lei mui Kraws a nihna chhan ka hrilh ang che. Kraws a khen deh tura inpek phal loh chuan he tisa hian a sal bet reng ang che. I chakna hrang hrang hmang khan a salah a bawiah khan a hruai leh thin ang che anga, tichuan chhuah duh si chhuak thei si lo, thil tha ti tur hria ti thei si lo, thil tha lo hre reng ti duh lo mahse ti leh thin kha kan ni dawn ta nih chu. Chung sal tanna zawng zawng laka ta min chhan chhuak tur chuan Pathianin Kraws-ah khan a ching fel tawh a nih chu. Chu Kraws-ah chuan kan mihring hlui chu a ngaihtuahna leh chak chawpin a kheng bet a. Chuvangin chu sual laka zalen kan duh anih chuan thi turin Lalpa hnenah hian kan inpek nawn fo a ngai a ni. Tirhkoh Paula nitin kha thi thin a thih kha a awmzia chu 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 a ni. Thi tura kan inpek reng a ngai a nih chu maw? Tichuan engtin nge tih mi dik taka Davida chabi nei thuthlung thar kan hria Isua thisen a thlun a ni, Kraws a thlun a ni a. Tichuan, Davida thuthlung hi enge awmzia kan tih chuanin, Davida hnenah chuan Pathianin thu a tiam a, I lal thut pha thu tur hi mi tla chak ngai lovang. Davida thlah te kha Israel lal thut pha thu tur khan Pathianin thu a tiam a nih chu. Rehoboama kha Pathian, enge ngaw rawh, Solomona kha Pathian lakah khanin rinawm lo mah sela, Davida avangin Solomona hnen atang khanin Lalram pumpui kha Lalpan a chhuh lo va. Hnam sawm chiah a chhuhsak a ni tawh lo. Hnam hnih kha chu Davida vang kha Lalpan la zuahsak a nih kha. Engvang nge? Solomon-a fel vang emi? Ni lo, a pa Davida Lalpa chihna vang leh Pathian thuthlung vangin a ni. Tichuan, Davida kal tlangin Pathianin enge tum? Abraham a kal tlanga Lal Isua tir tum a, Lal Isua thihna leh thawhlehna vanga hnam tin an la thawveng tura chu sawi lawk a. Davida kal tlang chuan khawvel roreltu Lal a tir tur thu a sawi ve thung a ni. Chu chu Messiah Lal Isua Krista hi a ni. Isai bungkuaah chuanin a ram inkin ni a nei lovang a zau zel ang chatuan thlengin a ti tiro. Chu chu tunge Lal Isua Krista a ni. Rorela chu koki a chuang a tih khan Isua'n ro a la rel dawn tih hi puang a nih chu. Chuvangin Davida lal thut pha lo thu tur chu Lal Isua hi a ni. Lal dang ni lovin. Davida chabi neia a tih awmzia chu Lal tihna a nih chu. Maw, Lal te Lal a ni em Lal Isua hi? Roreltu te roreltu a ni tawh. Davida chabi nei a tih chuanin Davida hnena Lalpa in a thu a tiam a kha, kha thu neihna kha a kawltu chu Lal Isua Krista hi a ni tihna a nih chu. Khawvel pumpui roreltu Lal ropui tak chu amah hi a ni tihna a ni. Chuan mi thianghlima a ni a, mi dik taka a ni bawk a, tin Davida chabi nei a, maw Davida thu neihna kawltu a kha a ni a. Tuma khar loh tur a hawng a, a ti. Pawimawh khawp mai, tuma khar loh tur a hawng a, a ti a nih chu. Chuvangin Lal Isua hian lei leh vana thuneihna zawng zawng a nih avangin kan tan kawng a hawn tawh chuan tuman an khar thei lo. A awmzia chu maw? Pathianin a mi hriak a thih tawh chuanin tuman a kawng an dal thei lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. E sawi tur a tam lutuk helaiah hian Lal Davida chauh hi kan la chhuak lawk teh ang. Davida kha tleirawl duhawm tak a ni a, a pa beramte ven lai pawh khanin sakei bak nei te leh savawm ten a beramte an rawn seh khanin thinlung zawng zawnga chung chung beramte chu a ven leh a hmangaih avang khanin an seh tawh hnu pawh kha a seh tawh alawm le tiin eng nge en liam a tum lo va. A hmangaih avangin a um zui a, sakei bak nei ka atang chuan a beram an seh sak a te kha a chhuhsak thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Keini chu ni la tawh kan tlan chhe daih ang. Mahse Davida chuan Pathian hmangaihna kha avang khan hlauh reng a nei lo va. Pathian thlarauin a lo awmpui thin avang khanin sakei bak nei pawh hlau lo nih chu thawnthu ni lo hei hi thil tak a ni tawh lo. Goliath kha beih dawn tum khan Saul-a'n a ring lo lutuk a tleirawl te a ni sia. Goliath kha a lian sia tleirawl lai atanga ral do chhang fei te khandaih te hmang thiam lutuk a ni. Chuvangin a huphurh pui a niang chu. Mahse chutah chuan Davida chuan sakei bak nei leh savawm kut ata min chhantu ka Lalpa chuan he serhtan loh pa pawh hi Aw, he serh tan loh pa pawh hi ka kutah min pe ngei ang a ti nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Sakei bak nei khanin khatia maw an ka atanga beramte chhuhsak khan an thin ur lutuk khan amah Davida khan rawn bei thin a nih chu. Chutia min beih chuan a ti Lal hnena sawiah chuan an bak samah ka tham a ka bei a ka ti hlum thin a ti nih chu. Savawm pawh chutiang chuan ka bei thin a ti ni. Hallelujah. Kha huaisenna kha khawi atangin nge nei kan tih chuanin hmangaihna atangin a ni tlat. Johana lehkhathawn pakhat kan chhiar pakhatna kan chhiar chuan chutah chuanin hmangaihna chuan hlauhna a hnawt bo thin a ti nih chu. Pathian hmangaihna mi a khah chuan hlauh reng a nei tawh lo a nih chu. Thih a hlau lo a, tlak chham a hlau lo a, thim a hlau lo a, sual a hlau lo a, engmah mihring a hlau lo bawk a, Pathian chiah a ṭi nih chu. Chu nun chu Davida nunah hian kan hmu a. Chuvangin tleirawl te a nih atang tawh khan a thinlung ang pumi, Pathian thinlung ang pumi kha lo ni tawh a nih chu. A nih tawh lo Pathianin a beramte Setanan a rawn seh hian, a mi pakhat a rawn seh pawh hian Petera pawh kha tiraw Setana khan nasa takin a bei a, Lal Isua kha vawi thum a phat a ni. Mahse Lal Isua'n Setana kutah a pe mai an pe mai lo, a kut ata a chhan chhuak a ni tiraw. Chutiang chiah chuanin Davida pawh khanin a beramte kha a chhan chhuak thin a ni. Beramte hmangaihna tak tak neitu Beram pu thinlung, Lal Isua thinlung ṭawmpuitu a nih avangin a mi Israelte Lal atan a ruat ta a nih chu. Mihring chuan pawn lam lan dan in en thin tih Samuela pawh khak nghe nghe kha tero Eliaba te kha hriak thih a tum mai mai a. Tah chuan Lalpa chuan Samuela pakhatna bung 16 chang sarihah chuan mihring chuan pawn lam lan dan in en thin a, Lalpa erawh chuan thinlung lam a en thin a ti a ni. Chuvangin a san lam amaw hmel lam amaw en suh. Kha kha chu ka duh lo a ni ti hmiah mai nih chu. Zaninah hian Pathian duh loh ni te van hlauhawm dawn em tiraw? Enge Lalpa chuan a en zanin ah hian kei leh nang pawh hi maw kan thinlung min en a nih chu. Pawn lamah chuan kan fai vurin ngaihsak hmel deuhin that hmel deuhin kan lang a ni thei mahse kan thinlung hi Lalpa lakah hian a dik em aw? Chu chu inngaihtuah ang u. Davida chu Lalpa laka a rilru a thianghlim avangin, a rilru a sakhat avangin, Pathian rawng a bawlna leh ral a dona kawngah pawh khan Pathian rawn hmasa loin ke a pen ngai lo hrim hrim tiro. Chu chu inhmu ang, a chanchin hi zir zir ro. Pathian a kal khalh ngai lo. Lalpa ka bei angem? A ni zel mai nih chu. Aw, ah, sipai ka nei lo, kan bei ange, a ti ngai lo reng reng. Lalpa ka bei angem? Lalpa ka bei angem? A chhan chu Saul-ana nasa taka beihna kawngah khanin i Pathianin a kaihruai a. Tah chuanin Saul a thik tham khawpin Pathianin mal a sawm ta a nih kha tiraw. Davida lu, ah, Davida khanin Goliatha lu an tan a, ah, Jerusalem-a khai la la mai kha chu nu ho khan phur tawh lutuk a maw, hetah hmeichhe ho kha tih teh ang aw, nula ho zawk kha an phur em em a rawn chhuak a, an lam bawk a, an zai a, ih, Saul-a chuan a sang a sang a that a, Davida chuan a sing a sing, Saul-a thik thu kha chawk tho ta tlat mai a, a haw ta a nih chu Davida kha. Chuta tang chuan thah tumin fei ten a khawh a khawh mai a ti lo. Chuanin a tlan chhiat hnuah pawh khan a veh a sipai pawl te nen khanin Davida that tur ringawt khan Lalpui kha ti khan a sipai zawng zawng nen khan a rawn thawk chhuak thin a nih kha. Mahse lei Lalpan a kut ata chhan zel a nih. A ropui ta lo. Chuvangin Zanina hian kan hriat tura chu tuma khar thei loh tura hawng tih awmzia chu Pathianin Lal Davida kha a mi Israel te lal atana a thlang tawh anih chuan Saul an ngaih thei lo mahse Saul an haw mahse la a khawih thei ngai lo. Fei a khawh pawhin a khawh fuh ngai lo. Tah chuan Pathian chu Davida lamah tang tlat tih Saul an a hmuh khan a hlau ta deuh deuh a ti nih chu Bible chuan. Zaninah hian Pathianin a hriak a thih tawh te hi miin beih rawn mah se, sawi chhe rawn mah se, tihchhiat tumin theih tawp chhuah mah se la, Lalpa'n lam a ṭan chuan tuman an do hneh dawn lo a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Lalpa kan lam a ṭan chuan tuin nge min do thei ang? Rawmbung riat chang 31. Zaninah hian Pathian hriak thih te chanvo hi van ropui em tiraw? Tuman an do hneh dawn lo a ni. A do chu an do ang mahse an hneh lo ang. Lal Davida nunah chu chu chiang takin kan hmu a. Chuvangin Lal Saula khan thah tum mahsela amah zawk kha thi ta a. Davida chu Lalpan lal a lal tir ta a nih kha. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin vawinia hian i tana Pathianin a khawng kawng a hawng a nih chuan tuma khar theih lovin a hawng dawn a nih chu. Pathian ina a duhsak tawh chu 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 maw tumah hian an chanvo hi an chhuhsak thei lo. Chuvangin Lalpa chauh tih rawn tumin tlan ang che. Pathian i chunga lungawi chuan mite chuan sawisel sawisel che mahsela zam suh. Lalpan i hma a hruai zel dawn. I tan chhum ding a ni anga i tan mei alh angin a awm dawn a nih chu. Mana in i thlarau chau chu chawm ang che anga chawlhna tui kamah chuan lungpui atangin tui a vuak chhuah sak ang che anga Thlaler fiahna ramah pawh hmun hrehawm takah pawh a awmpui nei chang zawk ang. Ka unaute Kristian nun hi tluangtlam reng reng lo tih kan hria ta rawh. Harsatna leh fiahna leh thlemna leh beihna chitin rengin a khat a. Nimahselain chung karah chuan maw Pathianin a min ko a nih tak tak chuanin min thlahthlam ngai lo. Amah kan thlah tham a, kan tlan chhiat san te nih ngawt loh chuan min thlah tham ngai reng reng lo a. A rinawm ngain a ni chu rinawm reng a, a that ngain a ni chu tha reng a, keini rinawm lo mai la ni chu rinawm reng a ni. Keinin phatsan mai la niin min phatsan ve ngai lo. A van ropui em, ropui tak em tawh ro. Fapa tan bo ah khanin pa dinhmun atang khan Pathian mi ze ngheh zia kan hmu a ni tawh ro. A fapa khan ka ro ai min pe rawh, chan ai min pe rawh tia duh tawkin nawhche zuar te nen, misual te nen, zu leh sa nen tlak ral vek a tawpah beidawng a, vawk chaw a it a nih kha ti rawh. Tah chuan a rawn pan a, fapa anga pawm pawh kha beisei tawh lo a ni ti rawh, a awm lo reng bawk a ni. Chhiahhlawh pakhat ang tal a min pawm a, ei tur tal ka neih chuanin e ka duh tawk a ti a ni. Chu mi beiseina hniam tak nen chuan a fapa anga lawm leh pawh kha phut tawh lo va, beisei pha lo hrim hrim a. Chhiahhlawh pakhat anga dam khaw chhuah dam khaw chhuah chauh beiseiin a pan a, mahse pa chuanin a ir chuk tuain a fawp ta ngawih ngawih a. Aw, hei ka fapa hi a bo a, ka hmu leh ta. A thi a lo nung leh ta, min lawmpui ro ti ni. A chhiahhlawh te hnenah chuanin silhfen tha tha bel ula, diar khim te kha, puan zai chin te kha rawn khak tir ula, pheikhawk bun tir rawh keiah hian. Maw sebawng no thau tak kha talh ula maw a ti a ni. Lalpa chu fakir awm rawh se. A u a pa hnena awm reng a thik khawpin Pathianin maw kha kha a pa khanin a chawi mawi a nih kha. Chutiang chuan Pathianin a mi a fa a laka bo tawh te pawh hi thinlung thlera hnen an kir leh nih chuanin a lo lawm thin a nih chu. Mihring lam atang chuan teraw awm ang lo e, i thu awi lo a tlan a, Khawvel lama tlan a ni lawm ni kan ti thin mahse rengin Pa hmangaihna hi kan tawngpui loh lutuk vang a ni e. Pa hmangaihna hre thiam lo chuan misual ngaihdam awmzia hi a man lo reng reng. Khawngaihna rilzia hi a man lo reng reng. Chu khawngaihna rilzia man tawhtu chuanin Pathian hmangaihna hi a man fu tawh a, a khawngaihna hi a man fu tawh a. Chuta tang chuan midang chungah pawh khawngaihna lantir a thiam tawh a nih chu. Ka unaute u, ngatinge midang chungah hian khawngaihna lantir hi kan harsat em em kan tih chuan khawngaihna hi kan lo la man chian loh vang a ni thin. Khawngaihna miin a man chian tawh chuan midang chunga khawngaihna lantir hi a harsat tawh lo. Midang ngaihdam hi a harsat tawh lo a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tuma khar loh tur a hawng a, tuma hawn loh tur a khar a khan heng thu hi a sawi a ni. Ka unaute u, tuma khar thei loh tur a kawng hawng theitu, thuneihna neitu chu Lal Isua chauh hi a ni. Mahse hei hi hre bawk rawh, tuma hawn thei loh tur a kawng khartu pawh hi amah tho a ni. Genesis kan chhiar chuanin Noah hun lai khan thil a thleng a ni. Enge thleng kan hria tero? Tui a let dawn. Tah chuan Pathianin Noah hnenah chauh chuanin tui a let tur thu leh chu tui let hmanga khawvela chungleng sava zawng zawng te, ramsa leh mihring zawng zawng te leh mihring ni lo hybrid ho zawng zawng pawh kha a tihhlum tur thu kha Noah chiah a hrilh a ni. Midang a hrilh ve lo reng reng tero. Engvangin maw Noah chuan Pathian mit a tlung tlat. Zarinah hian a mit tlung nih hi van pawimawh dawn em tiraw? Mihringin a min lawm leh lawm loah hian i buai lo ang u. Pathianin min pawm em? Pathian ka chungah hian a lawm em tih chauh hi hriat chian tur. Chu chu kan hriat chian tawh a, Pathian kan chungah lungawi a ni tih kan hriat tawh chian tawh chuan mihring tih lawm tawm a phet buai vak vak hi a tul tawh lo. Pathian a lawm chuan a tawk. Kan chunga rorel tu tur chu amah a ni si a. Tuma hawn loh tura khar a tih hi Nova lawng atang hian i zir ho teh a. Lawng tuk tura thu petu chu tunge Pathian a ni. Lawng kha tui fawn chunga tha taka a lan theihna tur atana a let but but lova I steady deuh sap chungin maw khatianga awm theihna tur atana a dimensions, a san zawng, a hlai zawng, khang zawng zawng, a sei zawng te kha Pathianin a hrilh thlap. Chu chu tun thlengin ship building atan hianin an hmang tih in hria em? Noah statistics kha maw Noah lawng tana a hisab a kha a dung zawng te, a vang zawng te, a san zawng te kha khami hisab a inchawih tawk a nih chu. Khami chiah chiah ka tihna a ni lova, khami hisap a inchawih tawk a kha tun thlengin lawng siam nana an hman a nih chu. A chhan chu khatiang an siam khanin tui pawh lo fawn sela i a let but but ve lo a nih chu. Aw, a nghet a nih chu. Tui chungah awm si khanin lang si khan nghet deuh mai khan hetia vei lam ding lama let but but emaw let thawk ang khan a awm miah lova, tui fawn nasa ah karah pawh khan hei ka pu hian a sawi thin a Second World War lai khanin i khutah Gulf Nations ah khan Iraq velah te khan an zuk zin a ni, an zuk kal a ni, an zuk duty a ni chu United Nations hnuaiah khan. Chuan lawng lian puiah hian kan chhuang a ti. Ah tui finriat tui phone turu zia chu hetian a rawn phone hi fit sawmnga bawr vel hian min vawr chho a ti. Fit sawmnga bawk khan min an vawr khan an chhuk thla leh hi chu pumpui chak lo tan hi chuan an luak bawrh bawrh mai a tia. I vai sipai ho thenkhat phei chu thih te khan an duh a tia an hrehawm an ti lutuk kha. I a chawlh theih bawk si lo a nih chu maw kha tiang khan engtiang a motor te chu kan rui a nih chuan kan han ding a kan han luak bawrh bawrh a lawngah chuan a theih ve si lo a var lup lup tawh mai sia mahse a pil bik lo a nih chu khatiang karah pawh khan awle tichuan chu lawng chu Pathian tuk rawh le a ti ta a tui let hmangin Khawvela thil siam zawng zawng khan a lung an tih awi tawh lo vang leh a thin an tih ur a, a rilru an tih nat tawh avangin Lalpan tih boral vek chu a rel fel tawh a. Noah hnenah chuan lawng tuk rawh a ti a. Noah chuan Pathian thu awiin lawng a tuk a, a va han ti fuh em tiraw? Kum za chhung a tuk chhung zawng khan ruah sur miah lo. Tuman tui leh tur leh ruah sur buan buan tur kha a rin ngaihna pawh an hre lo a ni. Tin, Bible in chhiar a inchik a nih chuanin Noah hun lai tui let. tui ti let tura ruah kha ti zo zai sur tur khan a hmain ruah sur ngai lo. Ruah sur buan buan hrethiam tur khan a sur ngai lo hrim hrim a nih chu. Khang chhuan khan ruah an hre lo a ni. Dai a far thin a, chu chuan leia hnim kha a to tir thin a nih chu. Umm dai a ni. Aw kha kha Bible kha lo chik ro. Dai a nia ruah sur ngai lo no hun hma khan. Chuvangin ruah sur awmzia an hre lo a nih chu. Mahse lei Nova chuan hre bik lo mahse la hmu ngai bik lo mahse Lalpa thu a rinna kha a finna chu ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tun hun hnuhnungah hian Pathian thu awi rawh. Chhiatna lo thleng tur hi i hmu lo. Thenkhat chu hmuh tir a min hmuh tir vek dawn lo. Mak khawp mai tawh I Pathian ngaihsak miah lo te pawh hi Lalpan a hmuh tir pawp pawp a ni aw. Chhiatna lo thleng tur hi. A hmu tawh hian ngai an awh thei miah lo. An nun hi thlak danglam dawr zel. Hei zaninah pawh hian helaiah hian Ben-a te an awm a, aw Pi Mahruai enge fanu te mi hrang hrang te ang khan an hmu anih chu thalai te Lalpan a hmuh tir pawp pawp tawh anih chu. Pathian ngaihsak em em lo, nun da hlo ve, khawvel leh Pathian ti tawp kawp thei. Khang te pawh kha Lalpan a hmuh tir chuan emaw an nun hi thlak danglam dawrin a awm a nih chu. Lalpa ṭihna in an nun a man ṭhin a ni. Ka unaute u, chutiang khawngaihna chang te chuan va han van nei em. Lalpa chu fakin awm rawh se. Maw? Mahse khatiang kha Lalpan a hmuh tir vek dawn lo che. Mahse a hmuh tir a te in an sawi hi awi rawh. A va pawimawh em tiraw chu chu. Noa hun lai pawh khanin tui lek ngai lawm lo alawm khatiang khan khawvel pumpui tlang zawng zawng chim pil vek fit 20 chuanga chim pil awm a nih chu in hrethiam em? Tlang sang ber chhip ah pawh khan ding sela an pil dawn tho a nih chu. Chutiang khawp chuan tui khanin khawvel kha i a chiah hle a nih chu. Van atangin ruah a sur bawk a, tui hna zawng zawng Lalpan vawi leh khatah rualin a sat chat a, tui a rawn lian phut phut a nih chu inhre thei em em. Tui lian phutah hian mi an che hman ngai lo, len thla piap zel mai a ni. Van atangin ruah sur bawk a nih chu, chuvangin lawng chhung awm tan lo kha chuan maw dam khawchhuah ngaihna hi awm lo hrim hrim. Sava tan pawh an awm loh chhan chu chung atang khan hetah van sang thleng khan ruah rawn sur a, sava pawh kha ruah tam lutuk khanin a hnawl thla vek tho. Sangha tan tih loh kha chuanin dam khawchhuah ngei an awm lo a ni. Tui hak hian an thi vek a ni. Sangha pawh ni se, sava pawh ni se, ramsa pawh ni se, mihring pawh ni se, mihring lo Nephilim ho pawh ni se. Khang ho zawng zawng kha Lalpan a ti boral ta a. Mahse chumi hma chuan maw hei hi ni ka sawi duh chu. Kum za a tuk chhung khan ngawi rengin a tuk lo tih hi Peter ziakah kan hmu tlat. Petera thawn thawn hnih bung hnih chang li thla kha chhiar la, chang nga thla kha chhiar la. Tah chuanin Nova chu felna thu hriltu a ni. Sim rawh u tiin a lo au ve nih chu. Insual te sim rawh u, Pathian khawvel a hrem dawn a ti a mahselain mi a an ngai ruah sur si lo a, van a thiang si a. Aw, tunge ring ang khatiang tui let te chu? Mahselain Nova chuan Pathian thu a awi a ni. Aw, hmuh theih a en lo va, hmuh theih lo a, a thlir thin a nih chu. Hmuh theih lo Pathian thlir hi van pawimawh em zaninah hian. Chu Pathian nena in inpawh lo chuan maw thil lo thleng tur laka inbuatsaih tura tihna che pawh hi i hrethiam tak tak lo ang. Mahse kan inpawh chuan maw engmah hmu lo mah ila tunah hian engkim hi ralmuang leh tha dem em ang hian lang mah sela ri phut a awm dawn tih hi min hriat tir tlat. Chumi hun atan chuan mifing chuan tun atangin a inpuahchah dawn. Inpuahchah rawh u. Noah chuanin ruah a sur hmain tui a let hma daih kum za hma lamah khan lawng a lo tuk. Rinawm deuhin a tuk a, Pathianin a nghak chang chang a, a tuk zo ta maw tih khan ramsa chi chin chi tin reng, sangha chi tin reng kha, sava chi tin reng kha, ramsa chi tin reng kha Lalpan a hruai luh sak a, a thiang chu tuak sarih, a thiang lo chu ramsa thiang lo chu tuak khat zelin. Chutiang chu Noah lawngah khan Lalpan a hruai luh sak a. A tawpah chuan no a lut a. Mahse ni sarih hnuah khan tui nge kawngka khar in hriam? Pathianin a khar. Kha chhandamna lawng kawngka khartu kha nova ni lova Pathian a ni tlat. Chu chu ni helai Lal Isuan min hrilh a chu. Tuma hawn lo tura khar a khan a ti. Amosa ah chuanin nakinah chuanin chaw taka ṭamna ni lovin enge tuisik tui halna ni tawh lovin Pathian thu taka ṭamna leh ril ṭamna a la thleng dawn a nih chu. Chu chu tunah pawh hian a thleng ṭan mek tawh a nih chu. A Pathian thu sawi te chuan tam alawm enge awi awm loh lutuk enge tunah thleng thei tih in tih takin. Mahse Pathian thutak zik tluak erawh hi chu a vang tawh lutuk. Sap thuhriltu zingah hian in lo bawh huk huk ang e, thutak sawi hi chu tlem te an ni. Pathian thutak sawi hi chu tlem te an ni, a zik tluakin. Mahse chumi thliar hrang thiam tur pawh chuan tam tak chuan inhriatna kan nei lo. Pathian thu pawh kan hre lo bawk. Kan chawm a kan hawp a, maw kan kan ham buan buan a, Pathian thu zik tluak a ni em, thu tak zik tluak a ni em tih te pawh hi thliar hran chang kan hre to reng reng. Mahse Bible kan en chuan zirtirtu dik lo leh zawl nei der lakah hianin min warning nasa lutuk a nih chu. Chung chuan maw mi tam tak hi an awi muthlu mek. Pathian chu hmangaihna Pathian a ni, hrem dawn hrem dawn awi awm lo tuk tumah hrem tawh lo an ti a, an awi mu mek a nih chu. Mahse zual nei takte chuan a thleng dawn Lalpan kan sual avangin min hrem dawn sim ro an ti. Khawi zawk nge biblical zawk? Bible hi chhiar leh hre mai ang chu. Isuan eng thu nge sawi? A tha tha in tha lutuk a ti em? Ni lo, in sim loh chuan chutiang bawkin in boral vek ang a ti. Tu thusawi hi nge Pathian thusawi ni zawk ang le? Bible atang hian lo enfiah rawh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian thu lak dan a inang lo alawm tih ngawt chi ni lo. Zoram bawhchhiatna tenawm zia kan sual tawh zia. Tunah pawh sum kan nei tawh lo engvangin maw kan ei ru zo vek alawm. Enge kan nei ang? Maw? Ei ru zo kel khan enge ei tur a nei ang? Pathianin a ngaihtuah dawn em? Ngaihtuah dawn e! Engkim a ngaihtuah dawn. Mihring kha va tawn a ngai lo. Pathianin a la tawn dawn heng ho hi. Ka unaute u, mi retheite chan ai ei raltute hi Pathianin a ngaihtuah lo i ring em mi? Mi suak sual hi hrem lovin a chhuah lo ang tih hi vawi engzang i inziak Bible ah hian. Sual sim te chauh alawm a ngaihdam. Sual sim te chauh alawm a ngaihdam. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zoram in heti khawpa kan bawhchhe chunga maw a tha tha Pathian in min hrem dawn lo ti ho hi chuan an bum mek cheu tih hria ang cheu. An thusawi in awi a nih chuan in in tur ah in seng ang. Bible hi chhiar ve rawh u. Heti khawpa kan sual chunga maw min thlamuan tu te hi chu zawlnei der an ni tih hi hriat tawk mai tur. An hmelah zawlnei der tih a inziak dawn lo. An thusawi kha ngaithla rawh u. A biblical em tih hi enfiah rawh u. Aw. Chuvain zawlnei tak tak te chuan sim ro an ti thin. Ram in an bawhchhiat chuan Pathian in a hrem dawn tih hi an tlangau pui thin. Zawlnei te thusawi hi chhiar rawh u, Isua thusawi hi lo zir rawh u, Bible pumpui hi en rawh u. Thlamuantu der te khan awm ve thin tho a ni khang hun lai pawh khan. Jeremia bu in chhiar phei chuan maw a hming hmerin min hrilh asin. Mi hming sei loh tur te hi an tia. Bible ah an hming a chuang alawm zawlnei der te hi. Hanania a ni a hming chu. Siar ro, Jeremia khan a inziak. Zawlnei tak Jeremia leh zawlnei lem Hanania kha an inbei asin. Jeremia chuan nghawngkawl a la a, hetiang hian Sala Lalpan a hruai dawn insim lo chuan a ti. Tin, Jeremia kha mawmak deuh mai chu Pathianin a Juda a hrem tur thu kha a tlang au pui a, a dam lai la laiin a thu hrilh lawk a kha Pathianin a puan tir a kha a thlen dikna hmu hman. Sala tang ve nghe nghe a ni pawh kha. Tichuan, chu chu Jeremia lo ni ta sela, Hanania rawn awm ve ta. Chu chuanin Jeremia nghawngkawl chu laksak a, titliak vel a. Tichuanin i enge thir i ki hi a la a. Tichuanin hetiang hian Pathianin i Juda hmelma te chu a phim darh dawn an ti vel a. Tah chuanin Jeremia chuanin Pathian hnen atanga dawn nge dawn lo tih kha a hre bik lo a, tirah chuanin Hanania kha engtin mah a ti ngam bik lo a ni, a mihrinna atang chuan. Hanani a ni e, Pathian hnen atanga i dawn a nih chuanin a tha alawm. Lalpa chuanin chutiang chuan ti mawlh rawh se a ti. Mahse Jeremia chu maw a hawng a Lalpa thu a rawn thleng ta tlat mai a nih chu. Hanania chuan ka mite chu a bum avangin a chung thu ka rel a hi va hrilh rawh a ti ta a nih chu. A rap thlak a nia aw. Pathian hminga dawt sawi hi a serious lutuk hre ang u. Hre ang u chu chu. Dawt satliah pawh a pawi a nih chuan maw Pathian hminga dawt sawi lek phei hi chu a rap thlak lutuk. Pathian in a la serious tawp. Tah chuan Jeremia chu a let ta vang vang a, Hanani! Pathian mite chu i bum avangin maw tun kumah i thi ang. Jeremia thu ni lo, Lalpa thu Jeremia ka atangin a puang. A thleng em a nih leh chu chu lo chhiar ro a thi Hanania chu. Pathianin a zawl nei tak Jeremia kal tlanga a puan ang ngei khan chumi kum chuan a thi a nih chu. Chutiang bawkin zawl nei der te hi Pathianin a hrem dawn tun hunah pawh hian. Pathian hminga dawt an sawi ngam a nih chuan sawi rawh se. Pathian an hlau lo nih chuan sawi rawh se. Tunge zawlnei tak hunin a la hrilh ang? Lalpa chu fakin awm rawh se. Tunge Lalpa tirh a la hriat ang? Tu hi nge Lalpa hriak thih a la hre dawn Zoram hian? Lalpa chu fakin awm rawh se. Mahni insawi ropui a ngai lo. Pathianin a ta te chu a rawn chawi mawi mai ang. A ta lo pawh a rawn hrem mai ang. Tuma hawn loh tura khara khan heng thu hi a sawi a ni. Thu tawp neitu chu Lal Isua a ni. Le lo pawr ve chiam kha ngai lo. A ta leh a ta lo hi chu a hria, a thliar hrang dawn. Mahse chu mi karah chuan mipuite hi bumin an awm ang tih hi Lalpan a hlau a. Chuvangin thil hi a nihna angin min puatir tan tawh a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Thiani thu kan sawi te kan za tan malsawm rawh se. Ka pa tuma boral duh lova mi zawng zawng sim lo duh tu chu Lalpa kan lamah hian i va han tawh thei em. Zoram hian warning tam tak kan dawng tawh. Kum tam tak chhungin kawng hrang hrangin vaukhanna hi min pe tawh a ni. Sim ro min ti a ni mahse leng Lalpa en teh tun thlengin kan la sim duh lo. A hnam ang hin kan sim lo reng reng. A ram angin kan sim lo reng reng. Chuvangin Lalpa kan ram ri te pawh hi a him zo lo ta. Thisen te luang ta. Kan ram chhungah ngei pawh Lalpa hnam dangin min nek chep tan ta. Kan sakhuana kulh pui te a chim a. Sakhuana chuan Setanan min rawn luh khung ta. I dawhkanah chuan Lalpa zu tak ruih theih chi te kan chhawp chhuak ta. Inngaihna sualin Lalpa i ser leh sang khawihtu te pawh a thlem thlu mek ta. Aw ka pa heng zawng zawng karah hian i hming thianghlim chu rawn humhalh ang che. Zoram hi enge maw kan nia min hriat a, heti taka Lalpa kan dam theihna tur atana thuchah kengtu i mi rawn tirh le kan ti ni. Mak kan ti ni zaninah hian. Ram ropui leh ram lian, hnam ropui leh hnam lian an tam teh lul nen. Keini daikil kara tawm ve kek Lalpa tlang chheng chhe kara, hren pereng kaia bawng ek leh vawk ek kara mawl taka khawsa mai mai te, i mite kal tlanga min chhi eng a Lalpa chanchin tha hmanga min thur chhuak hi a chhan zawng a awm a ni. Chanchin tha zar zo a nawm chen erawh a ni lo. Chanchin tha buaipuia la hre lo te hnena tlang zar a ni zawk e. Nimahsela i min en teh Lalpa, chanchin tha avanga khawvel tukverh a dak ve thei khawp le hnam changkang te nunphung ang hre pha ve khawpa Lalpa min chawisan hnu hian chawisangtu chu ui relsanin I thil min pek te chu kan Pathian ta hlo a nih hi. Sum leh pai min pe a petu theihnghilhin sum leh pai kan Pathian a. Nihna min pe a Lalpa petu theihnghilhin nihna kan in um siak a. Aw ka pa zaninah hian min ngaidam ang che. Chung zingah chuan tumah kan bang lo a ni. Zaninah hian Lalpa tumah reng i hmaah hian kan fel lo. I zahngaihna leh i khawngaihna kan mamawh vek mai le. Chuvai Lalpa zaninah hian Zoram chungah hian zah lo ngai la. Lalpa i lam kan lo hawi leh theihna turin hun tha min pe leh ang che. Lalpa i aw hi ngaithla a. Kut phara nangni mi mawl teu ka hnenah lo kal ro finna ka zirtir ang cheu i tih te. Tui hal apiang chu lo kal ru a thlawrin nunna tui hi in ro i tih te hi. Lalpa i sawmna ropui tak leh nangni thawkrim leh phur rit phur zawng zawng teu ka hnenah lo kal ula. Keiman ka chawlh tir ang cheu i tih hi. A taka changtute kan nih theihna turin zau taka kan tana kawng i hawn lai ngei hian Lalpa lut turin min pui ang che. Kawng i khar zawngin Lalpa rapthlak dawn em mai. Novalawng kawng khar a nih pawh khan maw pawn lam awmte chu Lalpa tui a let a, Lalpa ruahpui van awn i sur tir khan an mang ang asin. Nimahsela in kawngkhar a ni tlat tawh a, Lalpa hawn theih a ni tawh si lo a ni. Aw ka Pa, chhun a nih laiin mi tirtu hna hi kan thawk tur a ni tia kan Lal Isuan a lo sawi te kha a awmzia min hriatfiah tir ang che. Zan a lo thlen dawn hi chumi hunah chuan tumah hna an thawk thei lo ang a ti tlat a ni. Chuvangin Lalpa, i rawngbawltute pawhin a chanchin tha hrilh a, Lalpa ṭan kan lak thei lo hun a la thleng dawn. Lalpa chanchin tha hrilh hi hmun tina khauh taka khaih khap daih a awm hun a la thleng dawn. A hriltute ngei pawh veh a tihhlum kan la tawk dawn. Chung hunah chuan Lalpa i tana ding nghet turin i kohhrante i tun hun tha min pek hun chhung hian Zungkaia, thu takah hian zungkaia, nangmah rem chho a awm a, Lalpa sualte sim a, thianghlimna kawng zawh a, nangmah ṭhina sual hawisan a, hmangaihna leh thianghlimna leh khawngaihna te a khat a, Lalpa nang i thu hriatna leh i lo kal lehna beiseina a khat a. I lo kal len a ni a, thlarau rilru leh taksa puma humhim a sawisel bo va, kan awm theih ngei na turin i thlarau thianghlimin thutak zawng zawngah min hruai lut ang che. Lalpa duh tak Isua Krista hmingin lawmthu sawi chuin kan dil a che.